Spanish lemziak thiam Pablo Picasso chuan meiche hnute tui pek na hi khovela nute moi berani alauti toa India mai pialama khovel ramrang ranga puitling zinga hnute tui lomfal anpung zel kumsang hile som pasari khan India Google thil zon na sat zinga chuan engtin nge kapasal hnute tuya ka chom theyang ti chu atel pha a note hnute pek dan tian zon na sat luk zetin puitling hnute pek dan ti chu zon na sat ani ve bawk hnute tui chu note hnek tura kandala yin achan rang rang awangin an pasalte poin anlo neve duk duk thin tinane chinchang thredeu te chuan puitling hnute tui pek ti hian nuin note hnute apelai munom ti taka lo thlir veu veu te mani nge in hnute tui hnek te thlengin a huam thei nin an soi atak tak a hnek hi achan rang rang zinga atam ber chu nu panun nena in kai hnoya anda mase chu chau chu achan ani lem lo thung Delhi cheng stock broker J ya hian kumsang ni le som pakua India economy tlak chiat khan ahna achan veya na thok anchol tir zung zung lai khan chung zinga chuan atel ve ne na nei lo chu en kol seilen ani dan nen a in kal vek ni in asoya chung ko na thok tu ber sum hai lu tu ber nitura zirtir thin kania kanupui chuan nala nei thoma se ke in tho tur ka nei tak lova chuan no pan lai atanga skula min zirtir na le ka in nga na ni thin mi pa chuan an chung ten chom turani ti chu a cheta vek maya nem tu kamamo hle ate anupui na chom mangai ti chu apom mai angai ta a har sat hle zan khat chu alung puam hnemin anupui chuan atrang nem abeltira an fa pahni na an nei hlimani awangin anupui hian hnute tui anei nge nge chumi zan chuan afa te ta tur anupui hnute tui chu trom pui ve aching ta a khamizan khan kadin mun chu thata veka hriat na kanei hialin ka hria atene hnute tui hi ngawlvei olzek ni turane puitling zinga aching doklak to chuan an thla hlei thei mangder lova no pangpo chuti tho chone hnute ngeitir don chuan ti luina le in bum na manga ngeitir te an ngai thina puitlinga aching doklak te po hian thla har anti thu an soideu furane nupain kara chuan zana TV an laya pa berin anupui hnute ahnek duk duk tak te po soitur anom hial nupuite hnute ngawlvei zinga hian Mumbai cheng kumsom ni pasari mi karana po atela fa an nei theidon lo te in hriat ni chuan angui hle aching tur chu anupui a hrilta a soidan takin anupui hian fa angmain alo thlamwana ani la hi ti thei anei lo zia in riain no pangchiang main a in ngai boka chumi zana tang chuan anupui hnute hnek chu aching ve tranta nu panun lam ni lovin karil rohana chhokna tan therapy yang dewa ka mang ani deuh ber atia tuna chuan no pang hnute ngei thei to lo lian pui ang mai chau ani to ne hnute in pek hian nu lefa oxytocin chu kan taksa in ape chuak thina he hormone hian nu lefa mai pialama nu pain kara mangai na asiama chuwangin puitling hnute pek hi aching dokla khau chuan mangai na lantir na te an ngai thina mase khovele ro chuan apom viau lo thung hnute hi nun na petu ania puitling zinga nom chen na ang rima lo man hi thildik lo le uchuak takani ative tlat thungane nupa ba ka hian hnute tui mang tangkai tu anam nual mai cancer vei chemotherapy manga anen kolte chuan chothataka an ngai thina chemo hian kan taksa natna do pol ati chaklova hnute tui hi chumiti chakna tan chuan a tha hleya ngai thina ne heba ka hian infiam mi zinga an chakna siam tharna ta na mangru anom zau zau thrin bok bodybuilding lam buai pui tu te phei chuan hnute tui hi arukin leitur anjong na sa thei khovela sek ber polo ni to lemchan thiam Arnold Schwarzenegger point supplement tan alo mang to thin nia chalane nom chen na nga ngai tu te phei chuan hnute tui hi an ngam to thei khop mai om lo reng reng a om love ti mai na tur
Japan rama chuan hnute tui in na bik te po alo omle thlap to Tokyo a lim hloban bol na mun pui kabuki cho a khian bonio bar oma a mingom zia chu nu hnute tui bar tinani hnute tui chu nopang nek tura ti thiang lim to hnu uman da angchi kha anzuar chuak lem lo dor ngak tu mei chia te chu kor halloween an dinga dora lo chuang kai te ngam da na zirin an hnute tui chu an siak tamai thren no manga in chu amana tlom deuh no khat chu ian sang ni bor velin anzuar chuaka nova sor to chu awri lo e mai leibua tranga tin le anti ni chuan chu po chu a theivek voi khat ne ka ian sanga borvel choi ngai thung he dora chuang kai tamjok chu mipa kumsom thuma tanga kumsom livel te ania kumsom ruk chuang to te po anlut le nol nol zel bok ni in dor nei tu chuan asoyene nute tu yan surf dan po hi an thia mang reng khop mai dora ron chuang kai thar te chu nute tui hi lem khat te an lo lem tir phota chuta tang chuan customer te chuan tu nute tui berngen du ti chu an thlang zui tamai thrina customer te hian hadam na min pe anti vetlat mai ane China lama thung chuan no chizor na le puitling hnute pek na hi akal kopin kumsang ni som palia khan in nam noi te chu hai chua an lo ni to a mi som panga an manane chanchin bulamin internet kaltlangin hnute tui zuar chuak thina nom ti chu an ti chuan nuwa Beijing Hubei le Jiangji police te tang kopin bei pui an thlak ta a an thil mu chua chu arap thla kang reng khop mai heng misual te hian meichia nau nei hlim te chu an dap khoma an hnute tui chu leidu te hnena an zor chua saka an fa te ro chu hnute tui siam chopin an petrin thung hnute tui leidu hi mi zahni borvel an man chuak boka internet kaltlang hian heng misual te hian hnute tui chu a petu tur thalak te nen an zuar chuaka puitling hnute pek chawani chuan voi khata cheng sang kwa borvel te an hlo theya no chizor na atel phei chuan cheng sing khat le sang ni chuang te an hlo theiani heng mei chia te hian no chizor na tel lo poin thlakhata cheng nuai thum chuang te an lalut manani atira kan tarlan ta kang khan nun khir khiap jok India rama po hetiang hi ni chuan khothlang rama phei chuan anwar hle ang ti chu a ria theyome chuan lam enge mo wanga thlop tu anom lai hian dodal bur anom boka a thlop tu zinga chuan war deuh po anom nual mai kumsang ni som paruka khan New Year ka cheng Jennifer Malford chuan abialpa Bradley sona notepe ka duwa wang ringotin a hna tangin alo bang to Jennifer hian kumsom ni kalta fa neya nute tuya neya zeng po ni lemlo mase bialpa hi omzenei taka an chom ta ka chuan atui chu alo om chop ve mai ani ome ama hi bar na thok thrin ania nutea bialpa chom ngai chu huna he deuh ningei turane a hna tangin abanga full time in a bialpa chu a chom zui ta a hun lain anin lai chin na chu a that pha viau mase anin thren le ta tho a hlok vak lo puitling hnote pek hi thil thare ro chu ani te chiam lo ma sang rom ho thon thuwa kan hmudai to a meiche pakhat pero chuan apa Simon chu arukin hnote tuin a chom thrina apa hi thiturati niin cho pelovin tanina hian real drama thi ti rantuma pero hian arukin apa chu hnote tui hian a chom thrina athil ti chu tanin veng tuin alo hmuwa apa ta na a in pek na a hmu chuan thu nei tu te rilin apa chu ngai damanita ti bor velane puitling hnote pek hi mi pa te du wang chau ani lova then khata chuan meichia te du wang jok te po ani ve thobok heti lai hian nute chu nuin afa chomna tan apek tura duan ania ram sazinga hetiang ti ching hi anom ngai lo wangin a chan chu engpo lo ni se thilpa ngai lo takanga ngai ani chunjom ta zel nutea puitling in chom hi aching dok lakho hian angol anve awangin soimoina tur an threjek le ngala ma se that lo na tam tak omve bok railai phei chuan a hun ma a naw nei thlen thei tu ania chuba ka chuan nute tui sor to hi fasra la tu tele nute tui nei lo te ta na man tu rati bi kania
amai ro chu hetianga ta na man tum lem lo tan black market a leitur om deuh reng thung black market an zor chuate ro hi chu ti thiang hlim lo ania wangin nat na rik om du viauti America a zirchiana nei to tangin mu chua aloni to bokane